vau thla ni kwa ninga ni ani a Russia le Ukraine indona thu thar om zela ngai thatu ten kan ngai chan ber ani awangin kan puang zel don ani video masa khan Wagner bosin Bakhmut kho chaklam anlak thu asoi kan puang to a kan puan chun jom le don ani Wagner chief chuan Donbas beina chungchang asoi Russia sipai te chuan Donbas kho pui poimo tak Bakhmut kho chaklam bial chu anthunun vekto ni in Wagner Group private military company how tu Yevgeny Prigozhin chuan asoi Wagner Group private military company unit te hian Bakhmut kho chaklam zong an lua vekto a Bakhmut lui chaklama thilom zong chu Wagner Group thunun na hnuaya vekto ani ti in Prigozhin chuan press service ina audio message ati chua asoi Wagner Group how tu hian Bakhmut kho chaklama T-34 teng monument pingthang takma inlanin video aron posa Bakhmut lui hian Bakhmut kho pui hi lai taka adai dana marlama tanga chimlampan in aluangani Prigozhin athu sei hi Institute for the Study of War chuan an nem heta Washington athing teng chuan thole ni khan nitin report a Russian sipai te chuan Ukraine sipai te Bakhmut chaklama an withdrawal nuwa Bakhmut lui chaklam chu an la ani arin ate Bakhmut hi Donetsk People Republic DPR a Kiev sipai te kulpui lian berle logistic hub lian berani a Indona hi thlatam tak chunga ni to a Mithen khat chuan Moscow le Kiev in kara in beina na sat berna ni in an soi tunkar tirlam khan Russian official te chuan khopui hual chu zo ani thule Bakhmut khopui chunga Indona na sataka to ti an lo soi to ani tunkar tirlam khan Bakhmut chungchanga soina US Secretary of Defense Lloyd Austin chuan khopui hi operational importance a in symbolica ni jok te soya zia chu Indona hlok na a in Russia mason na le chakna ti lan na mayani ati Pentagon how tu chuan Bakhmut atluk po in Russian sipai te tan hian he Indona pumpui hi an thlak dang lam ti na ni ho lawang alo ti to Mase Austin athu sei chu Russian Defense Minister Sergei Shoigu chuan ado dala ani chuan Bakhmut an thunun na hnuaya an da chuan Russia sipai te chuan Ukraine Armed Forces te thunun na biala thuk takin beipui thlak theina an nei pha don ni in a soi Ukraine President Volodymyr Zelensky chuan khopui hi Russia sipai kuta an hlan lo tur thu lo soi to a mase khotlangram thlop tu tele sipai thoron pe tu te chuan sipai le ral thuam lo zat ti tlema innuk dokturin an lo ngen to ani Biden administration official senior te chuan February thatop lam khan Washington Post nena Ukraine roi tu hian he khopui hi ada poimo ngai ani lo chuan Russia sipai ten an la ani chuan Ukraine sipai te moral atlak niam pha an hlau hle ani Zelensky chuan Moscow hian ki Donbas battle nena achanga ni chuan thil thleng tur soilok Russia sipai te chuan Bakhmut khopui ta na Indona na sataka nena an chan chuan Donetsk khopui mun zau zo ka kongain hong ngei don ti Ukraine President Volodymyr Zelensky chuan CNN aril Ukraine rama Bakhmut ti ariat Russian Artemox anti hemi khopui beipui thlak na hi August la atang khan an lar chho le a he mun nget hi Donetsk People Republic a Kiev sipai te tan logistic hub le raka poimo takani Zelensky chuan CNN Ulf Blitzers nena he Indona hi kan tan chuan tactical takani ati Bakhmut an lak chuan Bakhmut zo Russia sipai te hi an ron kal zelanga Kramatorsk an kal thaya Slovians po an bei thei chutianga nei chuan Bakhmut khan zong an dan pin hi an ti thol dona Ukraine khopui dangpan na kong chu azau zokin ain hong dona ni ati Zelensky chuan khopui hi Russia sipai te kuta alu chuan Ukraine sipai tha ti chak turin an pui don ani ati
heti lai hian Germany chanchin bu bill chuan Ukraine sarkar thu chua aron tar langa Ukraine top commander General Valery Zaluzhny chuan kar tam takkal ta khan Bakhmut atanga in hnu do adu to tia tar langa mase CNN in an komna Zelensky chuan a commander tenen anin rem lo ti ero a phal hle thunga chu tiang thil ka hrelo ati Nimin Khan Russian private military company how tu Wagner group din tu Yevgeny Prigozhin chuan a fighter te chuan Bakhmut khochak lambial chu an thunun kim to tia soya Prigozhin hian a ma in Russia sipai te chuan Bakhmut hi practically in an hual to ti lo sei to Ukraine sipai te lu le chua theina tur kongpui pakhat chawo om ti lo sei to ni kha Ukraine chuan Nimin Khan military update a pe a ni khat kal ta chung khan Ukraine hian Donetsk bela bei pui thlak na voi za chuang an lo do let ni in an soya Bakhmut Russia bei na po an do let ti soi Bakhmut Russia bei na po an do let ti an soi Donetsk in do mek Wagner group of mercenaries nei tu Yevgeny Prigozhin chuan an fighter tha berber te chu an langhak mek ti soi Prigozhin chuan official telegrama Wagner a unit thren khat tunlai ral thuam le intelligence man ruwa om thei zong zong nei te chu Ukraine in do na hian an la tel lo ti soi NBC News puan dan chuan Bakhmut in do mek Wagner sipai te chuan Bakhmut khopui chaklam chu an thunun vek to ti soi Ukraine chaklama Russian hovin khopui an hual Bakhmut chu Russia sipai ten an lakim thuai thei don ni in NATO General Secretary Jens Stoltenberg chuan Nimin Khan lo soi ve bok Bakhmut lama se indona hian thilin thlak danglam na lian taka omarin omlo ati NATO ho tu chuan Russia sipai te chuan chetna na satakan to ka chuti rual chuan a topa Bakhmut hi ni rei lo te hnuwa an la ani mai thei ma se hei hian indona a turning point engma alan tir ho lo ti le Russia hi kan ngai tha tur ne lo ti atar lang mai ani ati Ukraine hi kan thlop chhun zom zelanga yani ti in Stockholm EU Defense Minister te meeting a Jens Stoltenberg chuan a soi ole an bias taka thlir chuan Bakhmut chu an norna hle ti a hriata khothlang lam media le US military think tank te NATO hruai tu ngai te point Bakhmut chu atlu nai ni in an soya mase Bakhmut hi atluani po in Russia chakwang ni lavin indo mek na kalphung le thil thendan nasa takin athak danglam don chuang lo turning point a om pha don lo ni in an soi in bei mek na Bakhmut hian tangkai na anei lo ni in Ukraine le khothlang lamin soima se Russia tan chuan a poimo tak zeta Bakhmut pialam Ukraine sipai te thunun Kramatorsk le Sloviansk panna kong le supply kong poimo ani a chu hlok na chu Russia chuan Bakhmut an lak chuan an nei bel don ani ole kha zong khani se video dot le in longa chang le vek don lia